ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian ram nuai piril tak mai chunga hian thingtlang khonwam tak mai hi a oma chu thingtlang khu a chuan namtlem te au kha namte chu an chenga an khuwa chu aral muangin mitin chu anin mangai tlangin anin potlang ema mitin te chu an hlimin an ni tin hun chu thlamuang tak le in ngei takin an mang ho thin ani au kha namte chu kutna thuka ezong mi ni in tin chuan an mani pual huan an nei thewa an huana chuan thlai le thei chi sang sang te an ching hloma an hnathona kunga chuan an taimai in atluan pu an tluang hle a kumtinin theira le thlai tam tak an thar chhuwa zia thina wang chuan khuvel mun tin renga chuan an hming athang hle ani amai ro chu an ram leilung hausakna te chu an i dawangin an ram chunga chuan namdang nam changkang zok te chu lo lut ve in ti luina hmangin an ram chu an ron opa au kha namten an huana changan thar chhuwa thlai ra le theira achanga an summu chhuwa te po chu an mani chuan chan tur in siam ve in an nun ral muang le zalen tak mai chu an ron ti shom sak zo ta vek mai ani au ha nam ho jinga chuan me cheno pang fing le fel mai yari hi a oma yari chuan nung cha te le ram hnuaya ram sa te chu angai na ema ram hnuaya hankal chua thil thar mu chua vel te chu anwam ti zong le atui zong tak mai hi ani a chu wang chuan yari chuan a hun tam jok chu ram hnuaya a mang ral thin ani yari chuan ram sa te chu a thian ang maya ngai in a bemol mol mai thina antan chuan e tu te ken sakin adua tin a mangai em vekani ni khat chu ram hnuai changa anin lampana a ho mek lai chuan yari chuan ama rwal pui om vel me cheno pang lung che taka alo tapliam lai hi awa mu a yari chuan i chunga hian engthil nge thlenga ti in chu me cheno pang chu a han zota me cheno pang te chuan kong ka bawani tia soin lung che takin a tap chhun zom le a yari chuan nilowe kong i bo reng hle nem enga tinge ilungai em du ni helai tanga hlelo te a hian khuwa chu kan thleng to mai do na lom ti in alo nema me cheno pang te chuan ma che ka hlau matin ni alo ti le a yari chuan enga nge il hlau duang ibula yari ka to hi ati a me cheno pang te chuan ole kalome tia lo changin yari chu azui ve ta a in lampan chuan an hong dun ta a kalkungan kalmek lai chuan yari chuan chu me cheno pang te chuan akea chuan hliama nei ani ti a heta a ike hi a hliama ni mo anavia wang a titi i chol lok te ang kalo enange a hliam te hi ti fain katuam sakdon che nia ati a chu me cheno pang klarai chuan o ni katlapala lo mole ti ena alo changa yari chuan ole min lo ngak lok ro tia chuin ai te tang chuan aman ruwa te chu a han phor chuaka klarai hliam te chu uluk taka silfai sakin atuam sakta ni yari in a hliam te atuam saknuwa chuan klara ikena po chu alo dam ngal songa yari ne na chuan kachunga ingil ne na zong te le min enkol na te wang hian kalom hle mai chuan tunge ming ti in a han zota yari chuan yari ikani chuan nang ve tunge i ming min shil ve theim ti in alo zot let ve ngala klarai chuan klara ikani kathian ni le min infiam pui thin te idu angem alo ti a yari chuan ole te reng mai naktu ka helai huna hian kanin hule don nia ti in alo changa
ti chuan an pahnih chuan an mani in lam ve panin an haw dun ta ni Clara in anin a thlen chuan anu chuan thinrim em mai hian alo ngaka Clara i a hmuh rual chuan vo in ni lengin khoya nge i om chara khang i ke tuam na puan thing lu tuk te kha enge om zia he thingtlang khomi te hian an lo tran pui chi ti na em ni tuna hian phel ngal va ro ti in alo hau ngal tu na Clara chuan ma che kanu kadam pha huai zo ka sin alo ti a anu chuan engma chei boy lovin i ke tuam na kha phel la silfai ngal bokang che alo ti le a anu chuan chutiang chuan hau vak ma sela Clara chuan atu ka yari ne na in hmu an tum chu a thul pha du chuang lawa atu ka chuan yari ai po in an in hmu na tur hmun chu a thleng pha sa zo ka yari alo thlen ve chuan yari enga tinge iwan run tlai em ve alo ti a yari chuan ka ti palani min she thiam ti ma che hei tu na chuan kalau thleng ve to thawalum ti ro engpo chu ni se ikal to photang le ti in alo changa ti chuan chumi ni leng chuan ram hnuaya chuan theleite sakhi te le sawa te in fiam puin hun hlim om tak an hmang du na yari in ramsa hote abyak po dan velte a han hmu chuan Clara chuan makati em a Snow White ang mai ni e ti in yari nena chuan a soya yari chuan chu tunge ni ti in alo zo ta an pahnih chuan lim takati ti dunin an in fiam pa zel boka chu ti lai chuan thok le khata nasa takin ruwa arun sur ta thut maya yari chuan Clara nena chuan Clara tom hul na tur hmun kan zona ngai ni titi solama chuan itlan phot te ang ati a Clara chuan ente so ta so pu ka hmunia ti pa in an hmalama puk om chu a han ko ka an pahnih chuan chu puk lampan chuan man ho takin an tlan dun ta ngala ti chuan puk chunga chuan thu in pon lamarwa sur te chu an thlir du na pon lam thlir chung chuan an ti pa boka Clara chuan yari nena chuan yari mingil nei takini kalau ria dan chuan in khwami te hi tia soimek lai chuan yari chuan atung lai chu lo pot chatin kan hlo omin kan nel om lo viau tura ilo ngai ti na ni mo alo ti a Clara chuan o kanu in chutiang chuan min sil thina ni ti in alo changa yari chuan nangma ni ang ram danga changa kan ram chunga lo lu te hian chutianga kan chungchang an soi chu kalau shifo to thin reng ani alo ti a chutia an ti dun mek lai chuan thom enge mo hi an sheta thuta an pahnih chuan chu eng thom nge ni ti in an soi rual thota an hnung lam chu an han hoile chuan an be se lo tak mai thil hi an ba muta a Clara chu hlawa wanga a khur der lai in yari ero chu ngoi rengin alo ding ve thunga thimjinga chuan mitrap tak mai pathum hian an mani chu an lo en kur mai ani Clara chuan hlawa wanga o khur deuh beu chung hian yari kathil hu angkhai elo mu ve em ti in yari chu a han zo ta yari chuan o mu ve e bengcheng chu Clara tia Clara chu khapai in an hnung lama mit pathum an hmu na lampan chuan akal phei ta chama Clara chuan yari thil ishe chualani chuana tur chu kan hmalama jok chu na loma om ti in o khur deuh dar chung hian a soya yari in engtin ma a chan hma chuan an bula chuan pakhat hi arun zuang chuaka Clara chu hlau em mai hian alo che chula puk thim jinga mit pathum an hmu chu sakei note an lo ni reng mai hi alo ni a yari chuan Clara nena chuan enga tinge I hlau em a note mai ani hi ati a Clara chuan ma che sakei note ni lum alo ti a
yari chuan chu po chu ni si ano te mai lo mani alo ti ve le a Clarai chuan ma chi ano te po ni ma sela sakei ani mia wa wangin min ei the alum ti in alo soi ve le a yari chuan ni e sakei te chuan mi chuan ei thei chiang ani ma chi tia asoi mek lai chuan Clarai chuan isoi ang chuan anni hian min ei thei reng alum ti in alo soi ve le a yari chuan ni e an puitlin huna chuan sakei te chuan mi te chu an se in an ei thei reng ani ma chi tuna hi chuan ano te chau an la nia wangin engtin ma min ti thei lawang chu wangin laudu chu ati a chu ti lai chuan sakei no te te nu chu local chuak ve in chu Clara in a han mu chuan a hlau na chu ana sale ta em a ni lo engtin nge kanum ta kang tuna mi hi chu apuya ni ti in lau em in a che le ta chu la yari chuan Clara enga tinge idoi em mai le kanui te po ite za zo kalum ati a Clara chuan atop to ni hei hi kan top na tur chu ani do na ni hi ti in lau em mai hian asoi ve le a yari chuan nui ha khak chung hian Clara heng sakei te hian min ei do na ni chuan helai mun kan thlen tira khan an zan ria tan min ei zo dai tu ang chu wangin tun thleng pu anung dama kan la the ni chuan anni hian min tina don mi alawani ti hi hrethiam ve mai turin ka du che ni chulam chu lo du tok ta ila he sakei pui hi adam lo ni in ka ria ati a sakei bula chuan kal na in a han khoi vela akhwa chikani himole damdoya mamoni ti in Clara ne na chuan asoya Clara chuan kapatia kan bakau do na mi niang damdoi lam thiam tak mai ni sin alo ti a yari chuan Clara chu achang lawa ngoi rengin an pi a nim na te chu awala mola ti chuan Clara ne na chuan tuna chuan heng nim na te hi kala to a karot sumanga atui hi ka intir nuwa chuan akhu chik hi chu are chunjom ve ma in ka ring ti in asoya nim na te chu ro chumin sakei chu atui chu intir ta ni chumi nuwa chuan ruwa chur po chu alo han ve to a khuwa te chu atlai chan to buka wangin an pahni chuan in lam pana ho an tum ta a yari chuan Clara ne na chuan sakei te chu kan ni lo hlau chu lo mom hle mai engpo chu ni se naktu ka chang chuan helai hmuna hian in huzel to ri ila tha ang heng sakei pui le ano te hi an hrisel na te hi kan en chunjom zer ri phot angai ani ti in a han soya Clara chuan ole kein ano te chu tur hi kalau keng don nia alo ti a ti chuan chutia an soi tu nang chuan atu ka po chuan sakei le ano te en kol tur chuan puk lampan chuan an kal dun le ta ni ni tin an hanin hu ta ka chuan chung sakei te po chuan Clara ile yari chu an lo ngai na em tu a Clara po chuan sakei te chu a hlau to bik lawa yari ne na tang chuan thil tam tak azir chuak ve boka yari ne na chuan heng ithiam thil zong te hi engtia izir chuang nge ni ti in a han zo ta yari chuan nui ha khak chung hian engthil ma kazir reng hle nem ke ni au ha nam te hian kan che vela thil te hi kan che chiang em ma heng sakei te sakhi te le thingkung te chen po hian ke ma ni peng pakhat anga kan ngai ani ti in ashila Clara chuan animu aro pui hle mai alo ti a ti chuan Clara chuan ni tin mai yari nung chu yin au kha nam te nun dan le an che chia sang te chu azir ve ze la asia tamzo po le an nam zia le nun phung te chuan a hiep zwal tel mai ani ani telin Clara le yari chu an lo in po zwalin anin thian that na chu alo nget zwal tela an pani chuan anin she thiam tonin anin ngai pui mo ton em a
thil engkim mai chu ti dunin anin lungrual em a fiam thu te tho dunin hlim takin an nui dun le bok thin ani ni kha chu Yaji le Clara ite ram hnuaya anom mek lai chuan in lama chuan thil du lo tak mai hi alo thleng meka Clara i alo ho mai lo wang chuan anu chuan mun tin renga alo jong kwal vela mi te hne na chuan Clara i an lo mu le mu lo te a han zot kwal vela ma chi a zo piang te chuan Clara chu an mu lo thu an lo shil zel awang chuan angai a thalo tel he khwami te hian ka fanu Clara hi an rubawan nge yang ti in angai tua chanta a chutia riru buai le mangang taka lo umlai chuan apasal chu abula chuan ron kala eng thil nge ni du tak iwan lungai mel em ve ti in aron zota Clara nu chuan apasal chu lo kwa pai in lung chetakin a chapta a tun thleng po in Clara i ina alaron holawani heng khomi puite hian min ru bawsak ani nge yang ti in a shilta a ti chuan chung ramdang mi hote chu inpun khomin au ha namte in tina chuan Clara i chu an zong kwal ta vak maya chu chuan au ha namte chu atilung oi lo hle a ramdang mi te hne na chuan engwangin nge kan phalna lam ha chalawin kanin chunga in lu kwal vak mai ni ti in an lung oi lo thu chu an soi chuaka ramdang mi lama mi papakha chuan ama saberin in ti an soi hi ani na taka chuan in ani tak lawani chuan apani na chuan nangni ho hian kan nau in lo rubawani nangni ho hian thil a thlak tak mai kan chunga hian in ti zo kani hi ti in alo changa khomi jinga an ho tu ber chuan naupang mai alani a ram hnuaya te aleng khuthung vel te po ani mai the chin alo ti a Clara nu chuan ka fanu hi ka she chiang em a ram hnuaya te kwal vel mai tur chi chu ani lawani alo ti a kho ho tu chuan chu po chu lo ni te reng se geini hian in nau chu kan kul chi lawani hi alo ti vele a Clara nu chuan in kolani ka fanu hi in rubau chiang ani ti in alo soi vele a kho ho tu chuan atok zo zai ta e heng in thu soi om zene lo te hi kaning to lu tu kani ati a ti chuan au kha nam te le ramdang mi te chu nasa takin anin be ta chiama an in te in hal sakin an buai ta nuai mai ani chuti lai chuan Clara le yari po chu khuwa chu an ron thleng ve ta a chutiang thil thleng rap thlak tak mai chu an mit nge chuan an ron mu ve ta a yari in an kho chunga thil thleng mek le anin kang hlua mai te a han mu chuan atwar zo talawa lung che min a chapta zoi maya Clara chuan yari apoi ka ti hle mai alo ti a yari chuan shiom ati em awangin ram hnuai lampan chuan atlan kir le ta a sake chen na puk chunga chuan awakal le tangot mai ani Clara po chuan alo zui vele ngala an pani chuan puk chunga chuan thu in an ti duna yari chuan hetianga kan khuwa a chia nara phlak tak mai a thleng lai kamit nge ya ka mu hi shiom ka ti in katwar zo lawani kapi le pu te po in min shil danin mana chang to in kan khuwa anga khoral muang le nuam hi a ngai lawani ma che tu na chuan eng thil nge lo thleng ta hi ti in lung che takin a chaple ta zoya Clara chuan shiom ti hmel tak mai hian alo en renga yari chuan soi zum le in kumsang tam takal ta khan kan nam au ha nam te hian kan khuwa hi har sa takin andina ma se tu na ni khathil thu le ka alo pang che zo vek ta ni hi ti in lung che takin asoi le ta a chutia an thu choi chu sakei nu fa chuan an lo ngai thlave renga sakei pui chuan yari chu khongai mel tak mai hian a ena ti chuan
puk chunga jang chuan tlan chuakin yari te kholam van chuan chak takin atlan ta a sakei chunga chuan thil thalo alo thleng pal mayang ti a hlawa wangin yari chuan kho chunga chuan balut lo turin sakei chu aw zui lom loma sakei chu tlan zelin kho chung alu vele chuan mi te in beya an lo buai nuai lai chuan ring takin a sham ta a chu a aw thom ring tak mai chuan mitin beng chu a verin alam chu an ron hoi thapa ramdang mi hote chuan an siam she chuan sakei chu be tumin an tin tarana chuti lai chuan yari le klarai chuan kho chung chu an ron thleng ve chi a yari chuan mi thne na chuan sakei chu tinalo turin angena heng kan ramsa te hi in kut chete poin in tok turani lawang ti in huai chen takin chung ramdang mi thne na chuan a han soi suya klarai po chuan ni e yari hian a soi dikani alo ti ve a klarai nu le pa ten klara i an lo mu vele chuan klara ram hnuaya engthil ngei vati ti in an lo zo dual thota klarai chuan ni lo kanu keima hian thil zo du cheu kanei zo kani keini ho hian he khuwa hian engthil nge kan ti ve zo kan du amna wang chawin he khoral muang le nuam tak mai hi sheom taka kan chantir zauta ni hi ti in a han soya apa chuan boite khongai in kha sakei laka chang khan kalson sham te alo ti a pladai chuan nilove ka pa he sakei hi ka thiana ni chin chuan yari po hi ti in alo changa anu chuan he thingtlang khono pang hi thiana tan te ilo siam vela mo ti in lung oi lo ti hria tak mai hian alo zota pladai chuan o ni e yari hi ka thian thatak ani hi ati a anu le pa chuan ngoi rengin an lo ena pladai chuan min shil angin anni hi miswa le minun rong an ni lo bokani keimani angin an du am velawa chuan an ngil nei em bokani in vai hian ngai tua chiang ve te u kan du am na wanga an jam chunga kan lut lui le an thil ra chua te changa chia te kan lo lak sak thin hi thil dik lo to pani chin chu wangin heram hi chua sanila keimani rama ikirle zo kang u ti in asoi le ta a papakha chuan nilove klara isha thiam lawani heng thil zong hi in malam hunata na chatur kan du wang chawati kan nia chin alo ti a klara chuan keima ma khwa tur in ngai tua wangin he khural muang tak mai hi ti chiat in she si lawamo chu ke chuan ka she thiam ve lawani min bum tum du chu ahma lu ka thil thleng po kha ka she ve sin hei hi ka zo dang che in thla tu ten ram le in an ro chun che chu ni khat thil thu le ka mi ten chu sak che in anta ani to thu soita sela idu bi ka ngem chu tiang chia chuan tuna hian heng au ha namte chunga hian nangni hian in thlen tir me kani ti in asoi le ta ni klara in chu tianga han soita ka chuan ramdang mi ho zong te chu an ngoi ta chapa tu man chan ngai na an she talawa an siam she te chu le a chuan an da thla hloma au ha namte chunga an che dan chu thil dik ani lawani ti klara zara chuan an in che chuak ve ta a au ha namte le an ram chu chua chana an mani ram lama an le tu thu soin an in tiam ve ta ni ti chuan ramdang mi zong te chu an mani ram lama le turin an in buat sai ta a klara le yari chuan an in chen tur chu shi oman ti in an lungai dun em a chu sia in klara nu chuan yari ne na chuan klara chu ama tlo tura aron kalpui fo tur thu soin atiama ti chuan klara te chung kwa le an kalpui zong te chuan yari te khwa chu an chua san ta ni chu ta tang chuan au ha nam te chu an mani khwa chuan lim tak le thlamuang takin an le thei ta a mitin te chu an hlimin an lom em a yari in angen angin
sakei te nu fa po kha an khuwa chuan khumi te chuan an chenna tur in siam sakin dua tak le mangai takin an enkol ta zel ani